Pu Dara choka insang an ti chu by LD Mar. He thil karon soi tur hi thu kho deuh hleka soi ngai dona in nei tu hi michim lim ve tak mai ni awangin film khur thuwa khoming le mihring hming hi ka du karon mang dona ni ngai thatu ten min lo hriat thiam sak mai don nia he khuwa hi kan pem san to wangin engtin nge omzel hi ka hre chhun zom ta bik lowa alua tupa dar choka hi kanurwal de ani nangin kanin kom ngai ve hle thowa ani hi mitum lum se helve tak mai ni in ati to chu tibur chi ni ve a inluah hi tui khur konga in to berania ain hi ana thar thale maya daran alua ma hian nu pare kinan lua thoni thakhat po an lua thling lovin ka hria hemi hnuah hian lua tu om lovin thani don chu om le ta ni chumi hnuah chuan dar choka hian aron lua le ta heta tang hian keinen po kanin nel pha ta ni keipo hi kaleng lut ve fowa neu chu soi tur ka nei ve tho mai dar chokana aton kan soi ma hian keiman ka hriat hi kan soi ve loka nge thalai nia kan khuwa po tuawang hle maya tu khat chu tui join ka kala dar in chu lawin kallovin kong khar chu alawin khar ringot maya chunglama chuan cholpain darai na chuan kaluta udar ivan murei ve kong khala chu ikal box si lawa tin tukbera chun kan da ka chuti lai chuan pindana chuan kho khar thom ka hria achang le arum le ngut thin bok udar chu adam lo muni le ka tia udar inuam vak lo mi kan ti chuan thom chu are le dai loi sia awa han make tin pindan kong khar chu ka honga chuti rual chuan pindana chuan engemo phewoi hi ka hmuwa ma se chiang tak chuan ka hmu bik lawani kamit vai ron in ka hrelowa ka phudeu zok nge pindan chu ken kwal zela udara omtak lawa chuan tein chhuale mai chu katum kongka chuan udara nen chuan kanin tok thut maya ka ba han phu chiang kherem ka ngai to le chang hian kanui te lam hi azazoka khoyangai kala kongkai kalbox si lawa ka ti chuan tui khur kong thlanga ka thang kam ka en loka ti pa chuan vashit pakhat le warung pahni hi chuata chunga ron the thla ke chuan kha iwa han ok theive ka hon chowange tin ka chhosan ta ni udara chuan kha warung hi hon vero tin ipte chu miron a tira angai lo ka ti po chuan min lu san le dei box sia ka kalpa chuan udara ina ka thil mu kha ka ngai tu rau mai ka tri de uriau to maya engma hi atong velo moni ain lua hi asang na san ti box sia tin in chu kalo thleng der to ni warung puapa chuan udara in chu kalle ngei katuma ka thiltawn turte hrelok nilang chuan ka kalin fia chu katum top lo turania engkim mai chu ani dan tur chu hani vek to maya ka thiltawn ve hun hi chhun lampang ani thei fu le ngal chhuna tlem kan pek ve seka udara chu thang kamina kal le dei towa udara chuan in lo ngak mai tur le tlailama aina cho e ngal mai tur chu min tia kalo o ve mai boka kazu in rui to chu thuthleng se a chuan kamuzan maya kamutui boka niang chil thli chu kalo thlau phung mai ni ome pindan lama engemo 100 chuan min ti har chiang hle maya mengmang lo chon ring fe mai hian tunge ni mai maya kamudu nia bengcheng su tin ka o chu ka chhuwa ve kuk mai thom ron chhuwa tu chuan min lo hlau lo na samai nge pindan lama bungruange thil dang chu ain pai ri thuaya kameng kok thei bok lu hai deuh chung chuan udar kan ti ve nguta tu ma reng chu min chhon lowa hlauna ka nei chana har fim nila ka tlan hona re to ngutang le pindan lampan chuan bule lop chung chuan ka kal zela pindan kong khar honga pindan lam ken ko lai tak chuan kong khar chu ain khari thuai maya thlia tho poni si lowa tunge ni tin kan vin le hluka kong khar lam chu panin nam hon thuai chu kan tuma
kong khar chu pon nama chuan in kal nge a hon thei mi lova kong khar chu ka soi ri bur bur mai bok ron hong ro ka tia tu ma reng min chang lova karil ru chu a fim thut nge launa chu min man nga la kamur uai uaya ka mul thi po chu ading sung sung thei nia chu tianga ka boilai chuan in chu lir hing ang mai hian ain soi ta hlo mai le chu mai chu ni lova pindan lama chuan harsa taka thoko kokri ka hretel bok ka hlau lutuk chuan thanglam tuk vel chu ka honga asan le san lo lampong ai tu lo chun ka zuang thla mi maya he tianga ka zuan thlak hian ka ke veilam ka sona deuh le nga la ka zuan thlak na hi fit som vela sang ania tuk vel lam chu kan hoi chowa he taka thil mu hi ni ka dam chunga ka thei ngil thei to lo tur chu tuk vera chu mi pakhat hi lo takin ken chhorual chuan atlum lut le zuk thina kamit vai ni lova ka mu chiang khop mai ka khor deuh dar maya ka hriat ngai ni box si lova min ti thai tu chu an omani te ka ring rum mai ka rui chu ka har fim deuh kak to maya kong lam chu zoi muang chung ka pan chowa kong ka han thlen chho chuan kong khar chu aloin hong le loi sia amak ka tilutuk chuan kong khar chu ka en vong ringot keima chuan ka lut mai ngam to lova in chunga chuan oman om karing ani bermaya tuk vera lo dak po kha a chhuak man karing lova chuak po ni sela mu lo na mana om don lo hrim ani ko taka din reng lai chuan in chunga pindan kong khar chu a in khar nge a in hong jok ni ari thuai mai le ka phu chiang khop maya in hnai bera putar chu somin ina chun kan luta are hena re ngoi thung putar hna chuan misual nge ni lo lutan nom katiman mo sia pindan te kan han ena engkim mai chu alo fel thuak mai sia makati chuan kalu thak lo pui chu ka hiat ringot mai ni in chu keima mai chuan ka ngak ngam to lova thenom putar chuan he in hi chuan soi neu newanga ngutasin anei tu tela aizol lama anin son le dai to sia kha an fapa muhlum ringot tha khan ana chen chil nge ni thom hi atam thin khopasin hatia ke chuan ka thiltawn masale tuna ka ton tlang pui chu ka soi ve bok putan hna chuan engtin nge ni zel tin hriat beltum chuan kan zot lea a hnai ber putar chuan soi chhun zom lein dar chokan alua ma khan nu parek hian an lua thina thakhat pon la lua lova tum khat phei kha chu an pa om si lova nu ber hlau kha kanina aron tlan nge ni heti hian anu pui chuan a soya kan pa kha zan khat riakin thenom khuwa azin lai nia mani ne mariangam lo chu tin ria ve mai chu katum ma se hariana chi ozong alo ni lo zantira chuan playing card ke ma chun ka khoi mai maya tvn turam lo ta chu kamu mai ani kamu chu kalo mu hil mai ni ang chu kong kharin khari pop chu min ti har hlol maya ka har chiang lutuk khuma chuan ka thu chuak hlol maya in ve na ta na ka ti kan pa chemte chu man mai thein ka da bok kong khar kha ka kal thavek in ka she box sia kamu thave le maya reipo kalamu lova angai te bokin kong khar chu aron rile thuai maya kalamu hi lo boka tunge ni tin chaw kalam chu ka pan nga la ka ren chu eng vek bok ka hlau te chiam lawa kong khar chu alo la in kal thavek maya thenom te kong khar ani ang tin ka zunga ka zun zwa chuan kamu vele mai ni heti hunlai hi zandar khat bor vel hani towa kamu hil trep muchuakin minzem chiaya chuti lai chuan in chung chu rap tu anu mang mai hian ari ruap mai kameng ko ka thom chu kan ngai tharinga thom chuan pindan lam chu aron nai zela ka chung zona chuan are ta mak mai le in chung lam chu ka hoi renga chutianga ka en reng lai chuan rangwa chu aron pong trial mai ni chu ka hlau lutuk chu ka khor der maya thom chu aron rik chhun zomin kamun na bula bang chu aron zo thlange aron ri thladet mai le thom be chuan kan mun na khum chu aron nai to hle maya ka hlau lutuk chu ka tholoka kabula chemte chu la in pona karon tlan chuang nga la in hnai berlam chu karon pan nga la kong khar po ka khar thaman to lo
thenom masa ber kawngkhar chu ka sawi nok noka kawngkhar an ron hon rual chuan in chhungah chuan ka bawklut ngal rop mai ka thidang lo chawani thenom teina ti hi keimani ti na nia ti chuan a thiltawn zong zong chu min hril ta ni an paron horualin anin son chuak ngal de maya atita ava hanchena sa em veo kalotia putara chuan hei mai po hilani hleinem tuman anlua lo lai daran alua le ma arua lai po khan keipon thil mak deuh mai ka tong ve thawalom tin putara chu atong ba bawa han soite engtin nge dar choka hian alua ringam ni kalotia putara chuan ti hian a soi chhunzom le ta ni dara huan thanga hian an tam huan ka siame ka tia tlai khat an tam tui ka pek lai hian in chhunga tang chuan ka ming chia chia hian miron kowa atira chuan ka beng chharia ngain ka ngai sakshan lowa voi khat mai ni lovin voi ni thum lai min kota ka chuan ka e ve ta ni kom chhaklam chu ka hoi ngala tum lo deuh main ka mit sir chuan thil ka mutatlat mai le tukvera chuan in chung lama mi vei ka mutange ya atu chunge niango in nei tu te hi an ron jin nge moni tin ka ngai sak vak lowa an tam chu ka suat zela an tam suata ka kon duk lai chuan ka hnung zanga chuan lung thil chuan ron vom thut maya tunge ka ti rual chuan tukver chu a in khar ngal thuai maya moiro ka nei chhunzom lem lowani awa han mak em ve mole tin ho chu ka tum towa kongpui ka han thlan chho chun kongka chu alo la in kal vek boxia tunge in chunga ve khani ta ang tunge min hom tu kha ni ta ang tin a thiltawn chu putar chuan min hril ta ni ka thiltawn po kha thil tak tak ani tlat maya heta chin hi chu udara ina chuan chhuna po keima in kaum ngam tatlat lo maya hemini hian udara chu kanina kalo nga ka udara in le kanin in kara hian in nga vela omani udara alo ho chuan aina kalo om tak silawa chuan kanina aron kalkoya asawa ok pakhat min pele bok ti chuan ain lampan chuan kanin zui thlale nak mai soile lokila udara hi palian tak mai fitruk do na sangania ataksa polian le maya amel hi a thadwak lo wang hian nupui hi alanai lo mai ni anei du lo nge anei du lo zok hriat bani su le hemi tuma cho ka ei hi ka ei hnem khop maya wahrit kan bu chiara udar hnena chuan zep then deuh nei chungin ka thiltawn chu ka hrila anui vorvu ringot enga phei chuan kan soi chhunzom to lem lowa karil ru te in udara hian a chen pui hriat lo pa hi atong ve lo nge anin kom thin zok niang le a hlo danem em hi ka ti rau mai zandar ko vela chuan ka ho santa engma om vela hi chuan kan tong ngai lem lowa mak ve tak chu ni udara om lo hi chuan a in hi chhune mo zana po mani hian kom du to lo shima fiele tumte chu khoilama ni ringot to mai khopum deuh tho hian he ina sang thu hi chu an hredeuh vek towa no pang ho phei chuan an hlau thei khop mai udara lua nu nge alua ma kha ka hra chiang chi to lowa voi khat no pang sawa ve ho chu an holam he zonan kallai hian in chung lama thoman hrena sa ni ome an han tlan chia an zinga lian ber chuan kan hlau ve ringota kongka kha ain kalve kasin tin an let le ta ni en chinangu an ti ni ome chhuna ni boka an hlau vak lo nge ni bi thla kan tum ta thom chu an la hre tho maya bang ong atang chuan an bi thla chokalam chi an mu thei wangin tuma an mulem lawani ome chu tianga an en reng lai chuan pindan kong khar chu zoi muang hian in honga mihring kut chu lo lorin aron room tri a tri maya chung no pang ho chuan en chhunjom ngam to lovin an tlan chengal vek mai ni a hnai ber ina chuan an luta putara bok chuanin ina lo nga ka niang chu putara bula chuan an thil hmu chu an hril ta vek mai ani chuan in hmu chuan mai ni chu engma hlo turom lo tin alo hne mani ome no pang le zelina thil dang lam an han hmu phe hi chuan soi zuya hlona sa le zuala
lua tu po hi a hmu lo re ngani then khat phei chu a zona an kal don te hian an nga khom deuh thina a then te phei chu an tlan vak zela udaran alua hnuah hian tlem chuan an hlauna hi a re ve nge ni soisep po om mang to lovani tuna chuan udara nge ina ton le a hnulama soive dan hi in ngai thladonila udara nen hian chung khatang mai in kanin ena a thi don hnaya po kan chung kwa hian kanin kol chot maya heti hian a boral don hnaya chuan a thiltawn thin chu min hrilta ni ama hi a chian vak to lo wangin a soi bahla nuai thina ngai thlak nom jok nan paile bel om hlek mai theya keima tonang hian soile mai la hein kalua tran tira kha chuan engma ka tong lova thla le sang an ti hi kala tong ngai lo hrim hrima hlauna vak po ka nei lova min an soi po hian ka oi ngai lova ka hlau pha lo bok ma se hein kalua tang hian aram huai an ti hi an lo om ngei ti ka chiang hle to mai kalua tira kha chuan min an soyang em chu ni lo top hiya ka hlau lo wa nge ni tin ka ngai tua thina lua man om mang bok si lo ava han lo mom ve tin lua fu chu ka in ti hle zo ka ni ma se thlani don kalua nuwa chuan neu neu ka tong ve ta zan khat chu kanuam sam lo hle maya cho po kai pe lo wa nang po zan tir lama khan i lo len kha tin an chol le deta abula chuan thu na in tuin tur te ka pele te te ya a khu kher kher zawa chuan te hian a soi zom le ta ni i ho nuwa khan cho tlem ka bara kamule ngal maya zandar som chu ani to ang chokalama chuan mihring kal thom ka hria tukver po a in hong ri rak mai thom chu a re le wang wanga chuar chu in hong ri in bungbel then khat chu chuata chuan a tlari le thina ka o ka thian khat khara thom chu a re le dai mai nakin dewa chuan thom chu aranon chhunzom le ta chokalama bukani mihring harsata ka thori shrok shrok hi nia achangin arum le ngut ngut thin bok avahan makveo kongka ka kal thavek bok sia tin peile peilo chuan ka tho chuaka chokalam chu kapana pindan kongka ka honrual chuan thom chu are mak mai bok choka chuan ka va pheya tukber chu aloin hong hu maya bungbel po pathum vel chuata chuan lo tla boka amak chu ka ti sin no enga ma ka ngai du leng lova kamu thave le tamai ni zinga ka tho chuan tukber po kha aloin khar thale vek loi sia zana ka tho kha chuan ain hong ve ngei bok sia ni zan khan ka kharan yang ka ti no le ta ni atu ka po chuan ka lu chu alani luk maya engma ka ti pe lova chhun re lai tak chuan thil mak dek mai ka tong ta thu thleng se ya kamuzal mai maya kamu hil trep to ka ching ri ai re mana kongka chu an ki kre le dat dat mai le ron lu dro ka tia are le dai loi sia min fiam tura ka nga ya ka tho pe lem lo bani nakin dewa chu mi pakhat hi aron lut hlol maya lo thuro ti pa chuan enge ni ta khoilama tungin nge kalo ti thuaya ke po chu ka thu chuak ve ngala a mela chuan lungai na sa taka oma ka biak na po chu min chang lem lo chuan a dinga pindan kong khar chu hongin a bi kuala ngoi reng chuan kalo en ringa ka ngai dan chu pel tran tungei ni ka biak na min chang bok si lo kan ti le a tun tum chu ko ki po sang viu maya min la chang lem lo wa tu vera chuna dak wa mai a thuam hnoin bela tangpon a fel mel vak lova hanti vak donila kapuya soipo ni si lova a tong thelo ni karing ta zo kani zaizer chon ka betaringot maya makmin ti nge anui sukringot thu thleng se thu chung chuan thingpui te kan lumange te in thingpui chu ka lum saka thingpui luma ka din lai chuan a chuak ta dei maya khongai kal don tin pona chuakin kanen zui ngala a chuarwal khan ka chuak ve mai ni sia pona chuan tu ma reng reng ka mu to lawani chu kanen kwal vel ngel po chuan tu ma ka mu chuang lawa amak ka ti chu ka bing mup mai hlona ai mai in mak ka ti na tam zo ka tunge lokal kha ni tang le ka biak la kha pakhat ma min chang bok si lawa a hnu loka khan
iron kalta ibula khaning ma ka soi du talem lova a chan chu I hlau ka hlau wangani mishing dam lai chu ni karing bik lova mole po ka chak lovani hun teral zelin enge mo hi chu ka tong ve fo thina soi thama ka ngai lova zan khatero multhi ding sung khop ka tong ve da tlat mai le multhi handin urur na khop hi kala tong ngai lo ati theya ma se ka tong tlat si ni ka zan mu chu pindan kong khar in hong ri thuai ri a chuan ka har zuk maya kamu manga mo kala ti zuya ka har chuan atak nge chu lo ni sia chu tianga thom ka hria chu kameng ko thei kamutna tang chuan ka thu chuak nga la pindan kong khar lam chu ka hoi renga chu tianga ka thu pindan kong khar lam ka en reng na chuan nunglama tang chuan kudwat thler thlora hian ron ko beta magdeu mai chu ka taksa kha zoi vek maya ka che thei lo shima ka tong chuak thei hek lova ti chuan zoi muangin min pot thlur yai ri maya kamule thlop mai ka che chhum zom thei tlat lo maya ka hnunga mi chuan min von na chu thla vot win tuk po kha re le ngan mak mai ka mi chu ka meng reng thowa engtik lai nge ka ma chun lo tin man po ka hrelowa amma ka mu to pa buk kha ni atira chuan min mel rum na samaya ka hlau ve niang chu ka taksa chu asai de hlok mai bok keipo chuan chiang de win kalo en renga ruwa chu atla cher maya ara pom du khop mai mishing pa ngai ni silo kabula ting tareng chu a hlau om ve du khop maya tong mi silo khan kanin betatlat mai ni ani chuan in hnuaya a thil da that chu phum tel tur chu min nge na ke chuan a thlan omna po ka hriat lo thuin ka lo chang ve thung a hming lal hriat puya ani thule a thlan omna vel te chu min hrila ole ka lo tiang tin ka chang ve le tok mai ka chan zuwa chuan ka en reng lai chuna bo ta dai maya engtin nge ka om chhun zom ka hreta lova ka har le me chuan zing alo ni towa khuwa chu alo eng ut to mai ka tho thuaya midang mu hlau tak chuan in hnuaya chun ka lut nga la a soina hun chu ka lai ta khup thleng vel ka lai hnuah chuan rang ka chak thi chu ka lai chuak ta a moi hle le nga la a thlan chu chhun lama chun ka zong ta ni a thina hala rei lo boka ka zong mu mai renga chhun lama chuan ka hai ngam lova zan ka haya ka ha zo dona chuan thlan mula chuan mi an lo om nge ram huai mo min tia an tre chul mai an tlan chengal von mai ni ka nui te lam za a thi ka phom nuwa hian voi khatte ma ka mungai to lova nuam to takani teina thiltawn thrin cho soita ni heta tanga kar thumna vela udara chu boral ta ka uilu tuka ka mit tuita chu tlape zoi mai arwang chu kanina la karota kanina tangin kanin vui liam ta ni chhungte mu mal alo nei lowan yang a soi ngai lo shima udara chu a sang le datlat maya ka chunga che dan le midang mu dan te kan soi chhun zom le don nia tuna tan chuan to phot mai ro se theina hlim kor min tran puiru tia au zuai rai ka hria chuan makti nain hlauna chuan min tuam na sa zo ka chung lai aram pil ril le zan re to le ngal chuan khoilama mei chiange awang le mi nge sa niang la si nge ram huai zo ti chu ka mul thi adin suau rual le ka taksa amur chuai ruala ka ngai to na lu tania ka beng chere ni em nge ka suang tuna thang khok ti ka ngai to lai chuan ama ai zoi le o chau zok tiril fan rai khopa min tham thei orol chu ka hrenon le ta karil ruin komna achuta kabul hnaya tunge om theyanga tunge chutinga outdoor chu omanga khoilama nge ni reng ti ka ngai tu lai chuan ama ai chiang le arap thlak zok hian a trele ta vong mai le rang takain per thoin mei cher ka siam sok soka thom lo chuana lam ngai thlak pa chuan kain thamon ve na ber ka silai chu amu ka thun mula ma se amakani ka tiril chu a khur lok maya ka tha a zoi zowa ka mul thi ding sung chuan kal chua chakna reng chu min nei tir theilo wani kamut na pu ko tlanga chuan ka ding wanga khoi tangin nge thom kha alo kala eng thil nge atonanga ama kha enge ni ang
kalang nge kamut sanang ti ngai tua pain thom chu ka ngai changa ka thinlung thuthluk na chuan mu maila kamu hil theidon lawani tiro ka in hra chiang hle ni min chan ru aron ti le ta kamur le chuai mai le chu le ti le ka pia mual thom lo chhuan lama chuan ka pen chuak ta au thom re meu chuanin chu zan kho han le tri bai om zeta chuan khau cher ram tak nian po om lovin a re tlok tlok nga la rau le ram huai te ti buai ngai lo thinlung meu po chu a khor deuh der der thei hialani mei cher nen ringot chuan kal chak chu harin thom ngai thak pa deuh ngai bok nen ka thei anga chaka ka pen pok pok lai chuan oi kanu ti trial ruai pa enginemo min su thoi thuak mai chu ka hi chuai maya ka tre chuak deuh kher mai ka tak salum chuak pup le ka mul thi ding ko suau mai te ka mei cher thau lek lek te nen ka silai lek loin ka tin kual ngal ruai maya engma ka mulowa eng thom ma chu om zui hek lowa ma se ka let liang nge ka kal tlangang ka than phim te chu abol trok trok maya lum ka ti wang ani lo ti chu ka taksa khuru der der tang chuan ka hre chiang hle loi sia ole ka kal tlang turani chanpui ngai au thom hi ka haider theilowa chutakara me che om nem jok le ngalania ka pia mual chu ka hnai phei zela thomero chu are thatlok tlok kher mai le mei cher en phak bak chu athim cha mu maya rau le ram huai chu soilo ram sa lo om po to pal lo takani thom lo chuana mual ka thlenga kalut phei zela thom ri wa hriat tur awang ta le maya chu chuan kom chu atinuam lovin ka thawa aman tlat to maya inti huai sen lui chu ahar kher mai le thom ngai thain ka dinga ka mei cher en phak chin chu ka en kual zung zunga thimlal ro re na chak zia hrilpiana tan a tha phasan hle maya churam re chu a thim dur khung mai sia mitlin tok cho thui lo ngei mai le chu tianga ka hoi kual ruai lai chuan karin lo le be che lo lutukin kabul mai tang chuan tiril phan zok khobarap thak le chiang zet mai hian oi kanu aron ti mai chu ka phuna chalutuk le ka hlau bok si chu ka person dor maya ka tak sapum mai chuan kalung chuak popu mai le ka trek chuai ni ber maya ka in ring man lo chuan ka silai ka le koa thom lo chuan lam hoya met puak durin enge ka engtin nge ka po ka hremu mal fo lova silai ri thang khok roi roi bak chu hria turam lovani ka silai ri ro chuan ka hlauna ta min soi harin enge ka ma chona tunge ni ti chu fia turin thom lo chona chu ka bel chiang thei ta sama ma se engma mu ka nei lovani Borapansury kong mi tenan soi fo chu Borapansury hi khothlang lama omania tlabung khopia omani thupos thin tam takte hi han thui chiangula anzui ral chok thina ka saitum chu phua chopatam chok tinani Borapansury hi chakma khuania inom za takka hrelowa a khothlen ma kongfal tak kong chhowe dewa chuan chanchin danglam taka tlat mai sachang thin pakhat chuan zan khat chu ka sachang ho bai ka tlan lain he kong afa lai taka ka tlan lai hian kong chaka tang lung thilin minan voma ka bike chu ti dingin kalai tin kan en kuala engma muturom lo tina soya chakma zana an kholama ho thin te pon helai hmuna hian mei chekor war ha an mu thina an hlau lutuk chu an khuwa po kalngam to lo chuan an kir le ta to pani ome driver te pon helai mun hi an soi fo maya kongfa laya tak hian driver pakhat chuan motora tlan lain a motor chu thiringot maya a han en kuala chhia chu om si lowa a hnuwa chuan a thavele mai ni ome heti lai hmuna hian JCB chhia driver iti maila a thian pa nen chuan an riaka zanlaya chuan mei chekor war ha konglaya chuan an hmuwa an hlau lutuk chu an thidang top nin an soini do tani hau lova ioi lo chu ifia theyang